California Loma Linda venga 7-day Adventist ki kum za chuang an lo tam em mai ni a then an ni ho ka chu mi hang te mi ngo te mi eng te Asian kan ti te African kan ti kal kho man ni a tinga tinge ni o tin zir chian na an nei ta a chu ta an zir chian na chuan Bible in chota na min pek original min pek biblical diet and ring vegetarian vegan ni anti ni na taka chuan no wa huna khan thai tur kha tui kha le ta wang khan e thiang le thiang lo khamin pe ni mai pathian khan chu ta po chuan kan Bible Leviticus sa e thiang lo ti te alo dik lu tu Hriselna hian e thiang le thiang lo chuan ka 7-day ve so riau to ka ti ki po ma se lo chiar chin ma teu khata e thiang lo kha lo e lo chin ma teu kan tak satan he lo ni tat autoimmune disease ka tinge SLD te hei ken mani taksa mi khanga tinge amale ma na mointi ti te po hi kan protein lak lu na asor sadik lo wang ni ti te po tun haya study tam takom to kan soivik seng lo wang ti chuan